chiat to thule chanchin maktak tak riat tur atama hoina lama piang maya hian thoi pikna tur to khi chu alo om ve zela chungte ni wang chuan PASALTHA thon thungai nom tak hian kan ril ru ti zang khaila a thawme kol hok mi sang PASALTHA LAIZIKA then rukna Ziaktu Muantea Khiangte PASALTHA thang chia wa chuan hele kol hok khule tuite chunga chiat narap thak taka thleng chu nia fai salama ni se kanin ringlok hau si lawale tuna chuan kanin zon ho photanga ril ru tharin malak dan tur kan rel ho le mai niang chu ati dap nu chuan zika chuan kapathang chiao ti khopian ngampa nia keizong kalai hi na e mai ka zui don ani lupa khathian lu ni zel hen ro se he boina hian keima nen in zom na thu takan neya an tharao ha chol ma lo zong malam ka pan don ani ati ta ka chuan roliana po zika kianga chuan dingin keipo chu ka ngai dan ani aron ti chuak ve supa ro thianga po chuan keipo ka thian sabeng kianga hian malam ka pan ve nge aron ti vele ngal zat mai sia chuta PASALTHA thang chia wa chuan chungmi te chu handan chi ni na hrelowa ani chuan phim khur takin va cheyang cheu tarchak lo le naupang laka khan hriamin lek hau turani lo tin an silai zen le silai mu te chu ziga te thian thum chu an pe khom sapa chuta ziga chuan lom thu soi pain kol hok mi sang valten an le te tinin lo soi don nia tirule iman mong miang tin kal chun rual ngala ti chuan le kol hok mi sang pathum te chuan an ramwal lo dai lu ta an khomi le sa rong taka an lutan saktu te chu an chui ta zara zan ro rel na chuan kol hok mi sang te ke pen chu ati thuan oplo hle maya ram hrui te chu palchat mokin an nu chui laia chuan an ril run pe hle maya phosa mul dai lu tin an nu chui chuan chim lama pan le tlat maya an nu chuan si puimol hru tin delui kama pan le ta zika chuan hele khuapon warlama nai hle towa cholha dam narem chang kan melanga kan pum no purna lam hi kan ngai tu ngai ni an hruai tu hi minamai ni hau lowang le kan ramwal chin hi a hre hne hle to ti lang chianga chu wangin phim khur taka chet kan la ka ngai ni lo cham thiang kan ni lo ti khawong tlatang cheu ati nu loka chuan khowar tur churon in thamin chum leiwak chuan si puimual chu aron tuam vot tarai mai le roliana chuan zika tingot thi chuan kan thanei sa hi kan khek deuh ngai ni nilu hiron langse kalzai kan rele mai donem ni thuk phum tur tumbu le mau tuai te hi kan pum no purnana kan zon mai lo zongin kan tha hi kan seng zo mai done ati ta ka chuan zika po chuan ole tumbu le mau tuai chu vaila ta hian kan him tokin ka ring ro thiang nangin melo nun la tin chang el mun chu dai lu rual nga la ni chi pron lorin ram thiam sawa te pon an omoi tak chua an ram kak lai chuan tumbu thuk thol trai pa chuan ro le na chuan kan mi ten om ho mai chu min vati re thei deuh vele lo ngoi tak ro kan ramwal ron dai lu tu te hi an lukimin kan khai ho ngei turani tina phun nang reng maya chotanan rin chu ei haran tinga ngang hle lomani ro thianga phei chu hel all maya mengsen room chung hian an rapa sanghal rep te chu amit tharau rau to maya LAIZIKA chuan boru khan hi wang pa hian kolamin ro rel don tlat mai ka ti le kortelam pan chu rual ngala alo le chuan a thian te chunin pe diam towa ti chuan kol hok mi sang wal pathum te chuan
si pui mua lama chuan an hu chui chu chui lut lein ko chak lam chu an pan chho le tangat ngat maya ro lian chuan mai chuan bung hun khuan ni hau lo mai an che dan atang hian a han ti chua sup taka chuan LAIZIKA chuan PASALTHA lung fing tak kai hruaina hnuai kalzain relani tlongpo kan po har to lo to pang le an hnu ma tang hian khochak lam khua po an paltlang ngun hle ti achianga beinge seirun dung an ti thin khamole khonge tin hnu chu an chui le ta para khokar konga zan enga mozat an thang to hnu chuan an chaw tlangin an puan vente chu a thler diai duai to maya ei tur mu mal ei lo ti taka an chaw tlangin trong zai rel pe po anom to meu lova amai ro chu beidong hau lova malam pan te chuan tlang bok chu chuang chuakin an pia loka kholo lang iar chuan muta roliana chuan amit vai motin amit chu han nuai chata LAIZIKA chuan na ka lo kheu zau pa hian ton manglama cheng ang shrima imiti nuai chen chule so khuwa so chuan ei tur tha po kan huma na le titeu khochungi lut phot mai ngu miang a koi zong in tu man tongka kan chak chuak tur anelo an ni chuan min ngai na don hau lova lalin kan pan main thlenin mi re na lai dewa kan da pangai don ani hi tin kal chun rual ngala in lo om masabera chuan thlenan dila nu pakhat hian oho kha tu khuale tuitengei ni chule tin alo besok soka zika chuan lo changin kapi kol hok khuwa kan ni e chomu mal kan bar lo na hi ni enga mozat anita ahan ti phong taka chuan chunu chuan lo lu ro khai hei zanri po kan pe fel diam to me thai ro chu kan me pui thei don lo chewani tin alo chang sam ve maya zika chuan kapi kan lo me tia in chung lama chuan lutin in nei tunu chuan cho khorin bapui bai chu a hlui nok maya anni chomu mal ei lo ti taka sareng an ngai lo zanri chon lo chum chu an ei zo deuh vek maya choi kham chuan an puman an zut to mai ni zika chuan a vai bel han pak khu hlat pa hian kapi kan lom hle mai in kho thleng hian a zir boka ami cheng po in tam don hi le a han ti chuan in nei tunu chuan zika han mel ral pa chuan nia in za le som nga vel chu kan ni ve a eng ti tura local ngei ni le tia han zo chuan zika chuan kan ram chuak kan saliam umin in khoram walchin kan dailu tani e kong mu mal zo tur ber shelovin in khuwa karon chuang chuak lol mai ni hi kapi ral kan ni lawania tin nel om takina changa in nei tunu chuan zika thu soi chu oi chia lo ma se a mela chuan a lan tir du bik lova an mel ngun taka ching nu chuan ami khul te chu minamayan ni lovang ti an che zia tang chuan a ring het thlata chuta zika chuan kapi in khuwa hian mi khul te hi in nei ngun ngot lo mo tian zo chuan in nei tunu chuan akha to ki chuan kan nei ve zeu renga bung hun kho PASALTHA rual ho hian min tlo po ngun riau maya kan lal le bung hun lal pa hi anin be thain mani kho leilung ang mai hian an ron tal ve fo thina ni a han ti chuan zika chuan ani chumole kan hmalo ka khan bung hun PASALTHA te hian in kho leilung hi an ron dai lut mi lo mo tia zo le ta ka chuan in nei tunu chuan tukin jinglam khan bung hun PASALTHA te chuan kan khuan ron lut nge ya chungmi te chu in thurol puiti na em ni a han ti chuan zika chuan lo changin thurol puila love an hnu kan ron chui zo kani tlang takin soitaila ithin lunga khan min lo von sakang che kan khomi le sa te rong takin an lun lak saka ti chuan keinin an hnu kan ron chui ta ni a han ti chuan in nei tunu chu ameng phok na samaya
oho ava poi tak em kan lal hi chuan leido nei lo turin pasal tha te hi a fuina saviau thina in soita ka chuan bung hun pasal tha te hi anin lulingin kan nula te laka pawh hian an chena hle thina kan khotlang wal te pawh hian an ngai na hau lo ani bung hun lal fapa hian kan lal fanu hi a hmel duin aron hel thina tuna pawh hian an la cha mial ma na ati ta ka chuan zika chuan kapi kan lo me engpo ni se in lal chu kanan mu ve hrimange ti in lalin lam chun pan ta lalin an then chuan lalin chunga lalle mi khol pasal tharual ti hriat ngoi pathum te chu ti phung leng soin an lo thu khoma chuta tleu kholal chum thanga chuan khoilam khol pasal tha te ngei ni le tialo mel kur taka chuan zika chuan lalpa keini hi mual zol khole tui kan ni ya kan saliam umin in khoram wal chin kan ron dai lu ta I thu mulova chet tho kan du lo wangin I phal na lam hasaturin lalin kan ron panani ahan ti chuan lal chuan ani tak mo hei bung hun pasal tha tenen zu kan lo zuk meka arem laya khan in mong kha hung ula naktuk war triena ka pasal tha tenen saliam nu chu in chui mai niang chu ahan ti chuan bung hun pasal tha chu lo in rolin oho lalpa saliam te zong anni hi lo chol sela kan lalfa pa nen hian anuk kan zuk cha sak mai talong an puan vena tang hian lam hlakal chi zia zang an ni to lo ve ti pa chuan han nui ve vura lalpa chuan lo man thiamin aningot te take chemte I thul monga I puan ta kha wala chuak la kan mi khual te hi va pemol te khai an lo thu sual hlau dange tina nui ve huka tleu kholalin chunga pasal tha hruang hrauna zet tein ep chuan lalin chung boruak chu atirit ru hle maya chuti lai chuan lalfanu thang hne mi chuan zika te chu puan ven turon me belin an boruak chu a hrethiam ni nge turani khumpui lama chuna le chan le tadai maya chuti lai chuan tleu kho pasal tha zol nge ngale vom uai te chu anron in zui lu ta lalin chunga khualwal pasal tha te lo thu bial trai mayan mu chuan zol nge nga chuan wai khual pasal tha te la ni reng cheu chuan in waza om khep khup vemole aron tilut bora lal chuan lo chon vatin ka khodai ngul te la ni reng cheu chuan arem laya khan in mong han hung ula hei kan lo hriat danin ngalmal hliam hnu aron chui nalama kan khuwa hi aron dai lu tani khuwa te han var se chui zom le mai kalo phal saka ka pasal tha te hian engen ngai dan le tin pasal tha te da chung nun zia chu an chak chuak zawa vom uwe chuan ani tak mo chutia lalpa berin lo phal sak tak sia chuan keini lo soi ve tur om lo ni chu khoilam khual tha te ngei ni reng chu le tin LAIZIKA te thian ho chu uluk zet thiana han ena chuti lai chuan lal chuan lo chan khalin mual zol khuan ni ome alo ti zau taka chuan zol nge nga chuan zika melkal chung hian mual zol khu ani ahan ti ha taka chuan zika chuan thila fel don wa hrian hnu chuan ti hian a soita lalpa imingai damna ka dil ni te se ti le akol nam phong chu chel ngalin keini khuwa te hi leido nei lo sham turin kan fim khur thina chuti ruale ro chuan mani kho chan nana ke pen ngam lo khopa doi zep kan ni lo thunga lalpa buena siam tuma lo kal kan ni hau lova amai ro chu du neya he khuwa hi ron dai lut kan ni kan ngen na chei min pom sak sham ka bei se ni ahan ti lut taka chuan bung mun lal fapa zasa ta chuan e khayo hei thleng lo chuana du nei te chu lalpa lu sei kho sang atlang changlal hosa te chuan
eng po ilaka phut se iti hlo tin sak nge turani chu tiang khopa kan lu sei puiten mang angani chuan kan tran pui nge tur la ani kapa hi kalau bek boraniang chu eng po ni se indu khan soi phot mai ula tin tham lo zet thian ji ka chu han mel deuh bi ka chuta lal chuan nie tlangwal teu indu chuan soi ta po cheu le kei tleu kholal hian ti sak thei cheu ka nei ni chuan ka ti sak nge don cheu nia alo ti ve ta ka chuan lalkianga ngoi renga thu tleu kho pasal tharal thrat le dik na ngai na mi vom oe chuan zol nge nga beng bula chuan zoi sap hian he nau hian buaina chau chuak don khopani amit meng khiangte a han ti chuan zol nge nga chuan alu bu ngat pa hian engpo ni se ilo thlir phot maeng miang ikut khan iral thuam khalat hau su se alo ti ve supa chuta zika chuan lalpa chutiang lamani lova kan du chu ilalin chunga hian a ome zan engamaza threum takle ram hnuai min wa vai tir tu telu hi kan kholama hon nge kan duani ti pa chuan bung hun lalfa pa chu thip zet hian han melin nangni bung hun khuwa teu kan khopa putha zonga le afapa kumpo tling lo khan in poi engen soi rolian rothang loin ring ro le kol hok tlangwal hian malam kan pan zel donani ati taka chuan bung hun lalfa pa zasa ta chuan ekhai a i trong huai pang pang hle mai ka ti a kham phei zonga in khualoi lu tur chuan min tir lui hau suang che alo ti ve fak ta ka chuan zi ka chuan mani lu sei pui te chunga kutlak du tok lekinem ni in huai sen na kha in lan tir thina ipa pasal tha ngur bonga rong bol turin inin pei mewang mo tar chak lo le naupang poi sei lo luin lak saka chu ngoi bo pui mai turin min ringam ni tu hinge amazing hlap tu ni chewa ati ta cher maya lalpo chuan makti takalo melton zakin LAIZIKA lam hoipa chuan ti hian atia tlangwal itu soya chuan chiang meu mo a han ti chuan LAIZIKA chuan lalpa apoi ka ti khop mai phasa mual i ta wangin bung mun lalpa son pasal tha te hmathea a hmanga kan khoram walchin hi voitam tak anron dai to ni naupangte kani lain kan kho pasal tha a hnung lama tangin min ka hlum saka tuna chuan kalo puitling ve ta kan pasal tha in piaral konga zo don khan aphuba lak sak nge turin min tia keipoin chu katiam nga lani bung hun pasal tha ngur bonga lutan tu hian malam ka pan zel dona mi khoram wal i ta wanga laldu amle poisak nei lo ten a pasal tha te hmathea mangin poisoi lo tam takin nunna an chana chuwangin bung hun lal tlak tlai lo zet laka hian in lo fim khur ve deuh don nia tin toifel tak chuan han soya chuta lal chuan akianga bung hun pasal tha thu lai ru ma chumel kul chung hian athu soi chu dikem a han ti ngut ta ka chuan lai ru ma chuan lalpa adik na chen po omang chu amairo chu ka ai na pha pui ngur bonga phuba kalak na tur kongka ain hong ti na ni tia aron tho chu mek lai chuan LAIZIKA chuan nangma hiam ni amazing hlap tu chu a han ti sak ta ka chuan lai ru ma chuan tlangwal ai upa te za dan ka zir ti rang che tin alo chang ve thunga anjinga bung hun tlangwal pakhat chuan abula silai chu han ban themin roliana chuan alo hmusia nangkha tumdu tingsu iti luani chuan iring ru kha ka thuai tliak nge yang le tia lo vauta ka chuan chu tlangwal chuan huai sen na ala nei tlem deuh nge ni aru la no mel hle mai bok sia mailing khoi palang mai chuan akut chu la son rang kher mai
chuta LAIZIKA chuan lal hnela chuan lalpa min ngai da mangche aru karala mi poisoi hlelo lutan tu te hi an khoeng mu hi voinia hian a top to don ani kan ti tur kan zo fel huna khuwa hi kan chua sanange lalpa poisoi hau loten piaral kong an zoa thate tia lalna tlang sang a cheng te zalen na hi ngoi bo pui ve ni se chuan tun din mun hi kan thleng hau lo turania tuna chuan eng kim hi adang lam zo to ni tina kol nam chu aphoi chuak ta tleu PASALTHA zol nge nga chu loin rolin ten om hlom hiana tialo ner sup pa chuan bung mun lal fa pa telam chu hoin in tura chu sengmol teu tun china chuan kan kholei lunga hian in ring ron rol to hau suang cheu munom chu hian thlir phot mai ngu miang ti pa chuan vom uelam chu hoi san mak maya chuta LAIZIKA chuan ani chuan atu ber khan nge min ma chon don cheule tian zo le ngat ta ka chuan chu chona o ka chu pumpel tum engang ma se an ma ding kol hok mi sang wal pian fu zet mai le mai tlang tha zet mai chu an ton tlanga ngai tho to ni tuna chuan du thlan tur danga om to lo lai ru ma chuan nawa ke hian ka ma chonang che ka chak lawani point kan lalfa pa hi anunin zuwa sak turani tia han ngen chuan LAIZIKA chuan kan khomi le sa te chunga che tin tholai khan ngai dam nain pai tel hau lawani chuwangin nungdamin tu main chuak don lo ti le lal tu lam pan chu arwal ngala tleu khomi pui te chuan lal tu la tlangwal in ro same le lalin chung lamami a aw lau thom chu hriain lal tual chu aron pan khom ta truk maya lai ru ma po chu lal tuala chon ron tum thlak chak pa hian a kein le de rol chuan zika lama chuan alim kho phei ngal puat maya zika kianga thlen don chuan a kol nam chu lek chuakin arang zet hian avai chuak ngala chuti line LAIZIKA chu lo kun zavin dinglam sira virzok pa chuan lai ru ma kol na mina to phak lawa chuan fel tak hian ain sa seng ngala lai ru ma chuan han nui vur pa hian e hiao irang vei phian mai ka ti tin aron bo le ngala zika chu lo in dang zakin lai ru man zaka han kaw le chia ti chuan arang zeta in rol lutin atak sari nanen lai ru ma ban chu la lokin alama chuna pot le ta thut maya chuti pa chuan alu chuan lai ru ma nar ngula tak chuan an naru tliak ri rok khop chuan a tau sakta lai ru ma chuan akol nam hum chu leya thlau bolin an nara tanga thi sen tharla tak luang chuak chu hu pin tumin akut panhi chuan a hup tranga chu hun tha chu zika chuan lo chang ranin rang zetaron do chu azok pa hian lai ru ma puma tak mai chuan a han tlo pop mai le lai ru ma chu tre chuak thotin leya chuan a thing thita chuti lai chuan aka tang hian thi sen hi aron bo chuak hoka LAIZIKA tlo na chu anat e mawangin ako chung lama chuan fello om ti ria tak hian leya bok khupin anator chu dam kho chu pui chi ni talo ake chu khong datin piaral kong zo ta chuta LAIZIKA chuan pan na in ama ria tok lek chuan a han phuna ti hian phubalak na chu ain tran chiani ti sap pa chuan lai ru ma ngong chu team e lo chuan a tan sakta mia maya chuta alubung han khai vu pa chuan bung hun lalfa pa le tlangwal telam chu han hoin tunge ron ding chuak le don cheu a han ti cher mai zong bung hun lalfa pa le akianga ding te chu an khur der to maya roliana le ro thanga chuan bung hun lalfa pa le an kianga kalve tlangwal te chu laltula chuan aron nor chuak ta nok maya LAIZIKA ma chuan thing thit tirin
LAIZIKA chuan lalfa panhena chuan ti hian alo tia tikhan thiam thu soi tur engei nei le hei hi phubalak na ni tin akianga tlangwal pakhat thing thi chu angong han chok sak le zok mai zong khomi pui ta chuan LAIZIKA che du dan chu an ra ple hloma chuta zika chuan lallam hoipa chuan lalpa bung mun lalfa pa hi kan kholam kan pan pui thengem tian zo chuan lalpa chuan in boina hian kut kasile idu dan danin tiro tialo chan luk taka chuan LAIZIKA chuan lalpa kalome chuti rual chuan khokar konga thui tham sia kan lokal chawnen zan khatal ikhuai hian ariamin phal sakta che tian zo chuan lalpa chuan alu bu ngat pa hian ka khuale tuitelaka hian ko mo bol zong in khosalo ra mangcheu tikhan bung mun lalfa pairo khachu rip chunga khan khung phot mai ro chuti rualin in laka hian phut ka nei ve ni ti hi min riat sakang cheu alo tilet ve sala chuta zet chuan tleu khomi pui ho ni phung chu danglam takani khonuam le in lungrual takni thin an kho chunga buaina chuak ngai hau lo le muang le leng za thin te chuan an hun ton mek chu riat thiam harsan tingang mai tleu kholal chum thanga po chuan PASALTHA te pahni chuan hui zawin akiang an thlen chuan ti hian atia kan khoborok in mun dan chu adang zar mai ka ti eng tianga ma han lak chi nge niang le tia han zo sup taka chuan zol nge nga chuan lalpa kol hok PASALTHA te che dan hian min tilom lo hle maya chuti rual chuan bung hun kholaka hian kan fim khur zuala ngai don ani tia soilai chuan LAIZIKA chuan lalpa kiang churon thlengin mi pui hola chuan an lo en du na samaya chuta LAIZIKA chuan lalpa ingai dam na sang berkangin rualin keima ni wang hian bung hun kholaka in fim khur le zual angai don ani chuti rual chuan ilaka bat kan ne ni ti hi kan lo vong renganga itan piaral kan kai ma nge hian ke kan pen don ani bung hun lalfa pa hian kan kholei lunga rapanga an lalfa pa kan kol chung hi chuan kan him tlangin karinge tia lalkianga ding PASALTHA te hnena chuan thi le ruam khata dam le tlang khata kan ti niang chu min mamo nai nei phot chuan ke ni chuan kan hnung chon ngai lawang cheu kan thin lung chunga nat na hian kian zai rel to don hau lawa eng tik nia mo chuan min erle tu ten kan ramwal an ron dai lut nge dona kan khochan himnan chuan malam kan pan zel dona chuti rualin in khu hen keima ni wanga buainain to hi kan rem ti don hau lawania engpo ni se bung mun lalfa pa hi chu kan lalpa kuta kan da photange tin aruam man na chu han soidap dapa tleu lal chuan lo changin chung thua chuan ka PASALTHA te hian tongka chak chuak sela ilaka phut ka nei chu hei hi ni he in thil tin buaina chaw chuana sat tur zia hi lo vong tlat ula ka khuale tuite hian muan nan duwa chu imo phurna tlani ti hi ilo shereng don nia bung mun khuwa so kan hlau wang ni hau lovin ron erle tur hian khoilal tengen puranga nangni khuwa po hi in bang big don hau lawania bung mun lalfa pa le PASALTHA te ngai ventura local te po hi in lo nga chu nge anga yang le chu ngun takin lo ngai tu non le teu ahan ti bul muk taka chuan zika po chuan ole lalpa chung ho chu keima hian kalo nga ka nge ka thian te ro hi chuan kholam lo wapan sela tin arem ruat na chu an soi non lea chuti lai chuan ro lian a chuan hei po hi lalthi sen kai chu ni lo ngat se zong piaral kong khara kik to nge yang le LAIZIK khomo kol nam khan pelo lo teu lo thei lo nei na nang chi nga piaral kong a zo ta tin bung mun lalpa hnena chuan thu wa thlen mai ta ula tinain hum ru treu to maya
Ziakala chuan khaya in sumri te chu hun nga thleng tur chuan khuanu ven na zara dam kan la hau don chawlom le a han ti chuan tleu kholal pa chuan kol hok tlangwal pathum an mel en aya zuam sual haom tak tur te chu da chung nung ti hriat zet hian alo ena nang ni zong midang lam takin ni tlang tluanin mingin cher nge yang le tia a PASALTHA te po da poimo thiam tak hian ka khodai ngul te hian engen ngai dan le tia han zo chuan zol nge nga chuan lalpa chuti taka tongka mewa in tiam tu chunga chuan rin nei ngat phot mai ngu miang chuti lova ani lo zonga min ne ka ni vai zongin leile van kokin chia ka chame pialral thleng point anni pathum hi ka zui zel donani alo ti ve ngala Ziaktu chuan ama PASALTHA zol nge nga chungun tak chuan han enin a oma sapui hamna hnu ma in rin thlakal mai chu han en zau pa hian ti hian atia PASALTHA mi pain thu tiam to chu asu turani lo tina lo chang ve thunga lalpa chuan ni po khothlang lama herliam ta ka khodai ngul te khan ti khan thleng zui mai ula tiaro liana ko zau pa chuan ani kha chuan kalal in moi te se kalo thleng thunga nge tin an thu chu an ti top ta lalpa chuan LAIZIKA te kal liam thleng chuan thlirin an liam hnu chuan aro liana hnena chuan ti hian han tia ti te tlangwal ha zu zu pain ti vor lokang miang tin in chung lam chun pan ta heti hun lai hian lusei te in kara hian in huat na thleng na sa hle maya khokhat lalpon aupa te a in PASALTHA te hi ada chung nungin PASALTHA te hlut zia a hre chiang mani tleu lal le ro liana chuan thun hun ten rem felte te hnu chuan lalpa chuan ro liana hnena chuan ti hian atia tlangwal tuna chuan kan laka bat na satak in nei chu ni ta der maya nun na hlut wang mai maya don nuam ringot hi in ka tanga min fani zet chuan kan in chem har na sa hle ang ti hriang cheu a han ti phong taka chuan ro liana chuan lalpa mi pain thu del kil to chu asu thiang lo ve kan LAIZIKA khan tong ka dang chil nan tur zong in thu tiam hau lowang cheu ani khazong adang lamin mi bik ni na neya du thala che ta thoreng rengin lo cham hi atum lo bur maya lalpa hrechiang ngat nila itisual hau lowang le kan lalin fathanga ol mai baka ram huala siama ama na soi thin dana chuan sakap thei niai chuan mani kho chan nana piral kai hi athlan omjok fe ani atifo thina ahan ti chuan lalpa chuan alu bu ngut pa hian chuti ni chuan bung mun khua chu lu chil du na thin lungin pudon ti na ni chuwa bung mun pia son pang khu oma keni aya kholian le PASALTHA huai sen tak kolan ni chung ho chu bung mun lalpa hian atra o mai long mo ati le taka chuan aro liana chuan lalpa chu zong ka hre hau lo mai ka ti lo pun ta te reng po ni se LAIZIKA hian ma hruai ni phot chuan kan khotlang wal te thin lunga hian huai sen na tu le nge donani tin alo chang ve thunga chuta lal chuan pang kholal so bung mun lal nu ne na u naw an nia ani chuan an lo pui tura ngai taila chuti ni chuan keini khon hi tangkop ve ta thungila ti chuan an PASALTHA hruang hraw na zet te so kan dang zo ngu tanga mo chu a han ti chuan aro liana chuan chu lal thin lunga hlau thon ru na lo lang chuak chu man thiam ngalin lalpa LAIZIKA ruam man na hi asual ngai hau lowani ama pui tur hian luang mun PASALTHA ral that khokheng lian zeding le anaw te so anron pen chuak nge yang ti ka hriani ati le taka chuan lalpa chu ameng bial ko maya
chuta makti melzet hian luang hun paite pasaltha lalmang china keite lian zeding khamo eng titi tia in riangen nia ahan ti hu taka chuan rolina chuan luang hun pasaltha kai hruaina hnuaya heile chen thlasik lo ma chon to ni miau maya bung hun pasaltha in kan pasaltha nunglama tanga ka khan zika hi kumno pangte alania anun chan himnan pasaltha khan phosa mulama tlan tirin phosa lui chu helin run luilam hi apanta awan nei siamin run luya triau pho chu a thleng thla chu hleu kain luang mun khoram wal chin hi adai lu ta ni tia LAIZIKA khosak dan tlang pui han soi nu chuan tleu lal chu a chek tlak maya chu tiang ani ngat zongin kalunga vengta hok mai khonge zanria kila hun don toe chemte zanria han buat sai ula thange ahan ti zui nga zata ole khati zong kha hemi thena tan chuan kan du tok le photanga pasaltha thon thu sang mi ze sang le ni phungin ang lo tak te kan ngai tha thina amai ro chu eng konga mai po hian zirtu tha zong du tan chuan mu tur om ze lani